Pasațha Hrangpuia Bung somni pangana Ziaktu Lka Zote Chhiartu C Lalngaihzuali Sangalsa an chanzo chuan mi panau pangho le chen omte chu sashang an le diata lalsa tur le thirdeng sa turan da bak chu an rep thata veka Hrangpuia chuan a ngal phusen ka sarep a phora anu le pate api le pute chu a hmua Pasațha ro thanga chuan taite hetiang reng a sangal thau hi hei chen kum kalo chhir ve ta a kala hmulo reng mai tuk thwana siam then tur ani hi ati a midangin zanria anlo ei to awang chuan darpui chuan a fapa zanria tur chu asiama a ezui ngala a ei kham chuan an vazin na chanchin te chu a chung te bula chuan a shil veka pizampui te chung kwa in lo pem an tum thu te le vasan lak ma avashwai an tum thu te chu asoi ngala darpui chu alom hle maya atete achanga achian kom bernen anin mule theitur chu alom ema zante a rei nu chuan zolbuk a riak turin in chu chwa santa a zolbuk pana akal hian thlamang lai ani a khwa thim viau to a azan mit timayang thima chuan a han mai mi ching sok soka amen le chuan zan thim po alo eng le kwar thina hemi zan po hian ati dan ngai chuan voi ni a han ching sok soka amen le chuan zandang zong ain a khopmu a fiati a she thei ngala thim thama po chuan thui tak chu a mu thei ta a sangal ngau aur wang chu ani ti a she thiam maya sangal ngau aur ma po hian midang ain a rishiat na chu chak takani a azan mit po midang mit ai chuan fia takani sangal ngau aur chang chuan ale tina fia bela a hnarim shiat na po achak na ngiang renga a om thiam lo lek zo kani nui ru sakin zolbuk lam chu apanta a khwa nili laya omle nu chuan Hrangpuia po anu nen an chen na hmun hlui fang tur chuan chwa le aril ruk ta a zanria ten ei kham chuan a chung te chu a shila phim khur hle turin an cha diat hloma aparo thanga chuan Pasațha chongpuia po kalitum thu hi mani khan kalo shil to a lokal ve nge tum kha ani ram chin sia ani ba ka kala lo chak ve bok nen ro in rel tlang don nia atia Hrangpuia chuan kapa uchongpuia ilo shil hlau chu avalom om ve o kalo shil non vel ange ti in afim khur tur thu in a chung te chu a changa zolbu kai turin a chuak le ta a Pasațha ro thanga chuan a hnung zui tu ber Pasațha chongpuia chu kal ve se adu awangin Hrangpuian kal chu atum dan te chu a shil sia a chan po an ramwal chung ramchin che chiang ani awangin chongpuia la in lo chak na samaya kal ve nge chu atum ta a Pasațha chongpuia hi Pasațha ro thanga thachang dol tu ber ani chawa Pasațha huai sen takani a Hrangpuia lo tlangwal chuak chho hian a Pasațha ni na hi alwa lan ti maila a hming than khal ti ila adik viau ome chingchip hi Pasațha nga tak phua anni kan ti to kha chongpuia Chhangte pahni khara le lian phunga te po hi thlamwan pui tur khopa Pasațha anni a chu mai alani lo Pasațha ro thanga ba ka Pasațha ringa ya le kol kunga anla omboka Hrangpuia te thian dun nen hetiang khopa Pasațha nga khwa si hi tuma in thik na nei lovin an tangrual em mai bok si a an kho chen omte tan chuan han zuam ngot chi an nimol lo an tlangwal tela an huai senin thashui an nga tlanga chingchip khwa nu naw te chu an thla muang hlia mai ani zolbuk a thlen chuan Pasațha chongpuia chuan alo hmuthua abula ka vunga po alo om reng to a Hrangpui lo thlengmo ipa in sapel pa ai chhawa tur thumin shila kalitum ta nge tum le ta hri lo ti in alo zot ngala Hrangpuia chuan uchongpui kapan min lo shila kan bula i local pe ven I chuan ka du thu sa malom nakti phian chwa mai kaloril ru ka sin I man rem chang ngem ti in a zot ngala Pasațha chongpuia chuan ka man chu ka ringe naktuk lama in do that ngai te ka han do tha anga abak na chu zwal ka nation lo engchen cha ma chwa nge ril ru alo ti a Hrangpuia chuan zan som riak vel bu fai ke nga chwa kaloril ru ka are ti devem iti deule zan sari vel po apoilave atia chongpuia chuan chin sia tani lova zan som riak bu fai chu kengila a thamaya nga ti a
ka vunga chuan ni atam lam hi kengila cham chhiat a omlo dewang alo ti ve boka nak tip lama chuak tur chuan an rel fil tlang ta a khochak lama ni ron chuak swara Hrangpuia te chhuah ni tur chu alo her chuak vele ta tuk chuan an ei kham chuan Hrangpuia chu ain siam zui ngal sok soka a chung te nen thu tha a in thla in kot chhuah lam a pan ta a kot chhuah chuan a thian te chu lo ngak rana reyang nga ma chuan Pasațha chongpuia le kap vunga chu an ron langa an tumram lampan chuan an liam zui ngala heti lai hian chhia tlanglal upa lian chunga chuan lian shima thian kom berchin ro le ne na tangin lian shiman puta tuarna chan chu a sheta a thin rim em maya pizam pui te chung ko chunga chuan Phuba lak aril ruk tarana lian shima chu a har chuak to na in a ma a phathei ta hau lova a phun bulbul renga a chang le anui ang vurvura biak la in biak lo ang mai na ngoi le ngula a fa panei chun chu tianga han om tamai chu a pa lian chunga chuan a she thiam theingang lova a fa panei chun heti taka kuthlak du tu le pizam pui te chung ko chunga chuan Phuba lak dan tu ringot chu angai to chauta a sial hok lama om a unau pa chu biak ron atum ta a Hrangpuia te po an kal zela ni po a herboi to a Pasațha chongpuia chuan Hrangpui khulai ruam rai khu kan in mu chan tirna kan ria na mun sajuk kan chan na mun ka ani a kan ria mun hluya khwan ria buk swal tamaira a cha in ka sia a han ti chara Hrangpuia chuan uchong ria mun swali ti chuan a poi hau lavania in ria na atang khan hlatak chu ani theilova kanu ne na kan khosak na chu kan zong mu emang tin phul pui kanu te kho chwa na po hi latlo ka du ani ati chara ka vunga chuan kan lakal don nia khwa kan mu zau pha ani maya alo ti ve boka an ma ruam rai dup lam chu an panta zela ruam rai chu an lut ta a chongpuia chuan an ria buk hlui lam chu apan pui ngala an ria buk hlui an vathlen chuan an in ngata abul korte atui luang ri har chu panin an in khala tu ma chu tui dot an omlo an kuta tui thalin an in maya tam tak hi chuan tui chu punin an dot china an chhol hal adam hnu chuan ria buk chu an swal ngal zunga an ria na lai chu ngo chhung ani awangin wangwat po an lakai nal maya uluk tak le nget takin ria buk chu an swala a chhuat chu khup chen vela kangin an siama ngo hnuai ani awangin le hnonga wangwatan la omwang ani ria buk an swal zo chuan thingfom min le atur chu ti in an boy le soka an han ti zo meu chuan ni po hniam viau to a Hrangpuia chuan uchong ria buk sa tur kan zonga nge nangnin zan ria lo bol ula en laya kalo let man lawani po in min ngai to hau suang cheu atia buk lama chuan thilan sa rezui kara cho chumna tur ruwa an tan ti chu shethiam ngal maya buk lam thom po a she phatalo abeng thatak mai chuan sathom a she zui ngala ading zui chata sathom chungun takin angai thla zui ngala ama mautluk ni omvel turami ngiau kung pathum lungthu angmaya ding chiang rwal mai chu amu a thil ngai twa chu anei ta zoka Pasațha ro thanga ten chulai mun chu an lo mu na kha ani ti chu a she chuak ngala alunga leng rukher mai anu angai twa chuak ngala ma se lungleng manani lo sathom omna lam chu apan hnai zela sakhi nge ni ang engsa nge o ti inangai to azui neu newa thoma hnai ta hle ti a chuan amit chu an len kwal ngal zunga thingphen pa zelin film khur takin ave phei zela mautluk khat om velin a hnai to ang tia chuan saza hian thing na nem hi alo pet muala sakhi abe seinen saza alo ni si sajati tan lau takin thom dimte in akal na nga ya alet le a sadang ka tur zongin saza chu hlade uhleka a helta a thuya kalle ma chuan awan ne siamin amalama tang chuan ama tok zongin sakhi hi aron zuang phei zau maya asilai chu rang takina tin ko ngala sakhi tlan lai chu akap zui ta thruai maya ama zong chuan atutleng ngal zoka ake chu aleng zui ata silai puak thom chuan saza chu atiral khelani che kang chu
a e uzui that boka a be seilo dewa sakhi in aron pantamai chu Hrangpuia chu lom hle maya a sakhi ka chu apui azang hang hi alo ni a alian sheple ngala nui sak pa ina punola buklam chu apan ngala silai puak ri buka mi ten an sha chuan an lim dun kher maya Pasațha chongpuia chuan e khai tumbu thuk thol chau chu zanria mia kan ring em long chu atia an nui dun varvara Hrangpuia thom an sha chuan an tlan wata an lo wa hmuwa ka vunga chuan Hrangpuia sakhi puak lai chu ka lo chhokang cheti le pothlak arwal ngala bu kan thlenga sakhi chu an po azui mola Hrangpuia chet ve an phal lova ma se sarep na tur tul chu thut pa in alo suya sakhi an chanzo chuan zanria turin an chhum ngala an rep dal boka sakhi sachum an nga min pa chuan an ti molmola Hrangpuia chuan Pasațha chongpuia hne na chuan an inton na hmun awa hmu thu te chu ashila chongpuia chuan Hranga inu ne nin tom na puk chu kan hmu mayang phulpuia tanga lo chuak in ni a mu a har lawang atia zanri an ei zo chuan ti tur om hek lo le vaibel zuk pa in an ti a atuk lama chuan sa be seilovin tuk chuan ma taka ein chofuna Hrangpuia te puk chu zon an rel ta a atuk zing har masa sa in kai thoa ti in mengrei lovin an muhil tlang ta ngala atuk khowarwal chuan Hrangpuia chu ahara athowata aipte puya chuan an pathuma zanhni tla tur bu fai chu fai ipa khungin ada a Chhangte chu kai thozui ngalin tuk chuan chu an bol zui soka tuk chuan an eya chu an boka an kal zui ta ngala Hrangpuia chuan ma ashwaya an kalna hlui lam ni oma a hriat lam chu apan zela uchong kan puk omna atanga luilian ve deuh kan ron kan kha mat nge ni ang tui rial o a han ti a chongpuia chuan karin dan chuan tui rial ani ka ring deuh mat chu inu hian a thlen thla ka ring lo dewani ati a an kal zui zela ni avan lai zol dor to ti a Hrangpuia chuan an kalna chin chu a she thiam tamang hau lova uchong kan kaldan hi ka she thiam ta hau lo mai a han ti a Pasațha chongpuia chuan tuna hian mong kon ramwal chunga kan om to a karin dan chuan phulpuia tanga lo chuak in ni chuan mong kon ram lama tang hian chingchip in lo lu chu ka ring dewa ani lo chuan mau buang ramemo sumsui rama tanga in lo lu ka ring tuirial kan thleng chep a tuirial thlengila in kalna chin chu kan she thei mayang atia chongpuia chuan ma ashwaya tuirial luilam pan chuan an kalta a tuirial chu an thleng tangeya an chofun te chu an han fak te a ni la chu hniam boi to a tuirial dung chu a hnar lam le among lam an han shoot kwala sanga la chu an tam hle maya ngun tang tur om velte a aya lian tur te chu an tle dum hul hola an hmu nom bokaniang ding mevin an han thlir le zok china luidung an shoot fe nu po in Hrangpuia chuan kha chen a sen te ta tanga alo om to na a hmun om ang kha hmu zo ta reng si lova ka she chiang ta lo nge ni ang o ti te na ngai to aro rawa kha chen alo chen to na hmun chu theihngil thak a in ring si lo a Chhangte hne na chuan in thashung tak hian helai ram vel hi chu ani theilavani uchong pui lompa katiha hle mai chewa a in thashun om tak zetani a hanti dapa ni la chu a hniam to bok nen chongpuia chuan Hranga in thashung reng su hemi tur hian a lom le kan chhuani ma se kan ria buk pan turin ni a hniam to sia engtin nge kan ti ang o ria buk kan lo swal hlama ma ani in thiam lo ru deuh tak chuan ati a Hrangpuia chuan uchong ria buk te chu hlama se apoina om chuang reng lo kan ho konga hnai deuh ti na ani maya ria buk pan le inti po in kanyal lova pan lova rem changa ria mai inti le kanyal chuang lavania kan chin hria tani lave ti in kan pathum zan ni tla tur bu fai chu kalo pai pona indu dan ani mai ati a chongpuia le ka wonga chu anin en ha a Hrangpuia ipte pui apuar an lo ti ruk em chu an she thiam si a Hrangpuia chu thluk lawan in ti in thila thlir thui chu an ti ruk her mai
Pasațha chongpuia chuan shanga nge hi zong kan tluk lo zia che hi alang le thin ti a fak pa in zanria tur kan nei bera nu mana buk pan lovin rem changa kan tluzal mai niang chu ati a luikam chiao zol chunga chuan ria buk tur samlam devin an zara thingte an foma zanria chu an chhum nga la Hrangpuia chuan a fei man thiam te chu maute mora a ton beta tuilam chu apana ka vunga chuan a hnunga azui nga la luya thlen chuan a sakhi sarep a chu tuipan na adai dul laia chuan a pot soma a the ta a sanga chuan an ron bor ta lai maya Hrangpuia chuan alian fal deuh ngun tang chen vel tur chu a fei chuan alo chun ta chota sanga chu ata zui phura vaukama chuan a chwa pui ngal vata ka vunga chuan rang takin fei mora mi chu alo phi thla a lompa hi chu o fin khali har mange hei nga sha nen zanria min shai le don ani hi atia Hrangpuia chuan lompa fin khala om chuang lovania nang poisa thlum ve thei thawang chu fe han chun kha ka chak wang mai lom ti in anui zui varvara ka vunga chuan lompa chema sa tum naril rupo ka pu chuang hleinem le ti in anui zui kura Pasațha chongpuia chuan azuk mu chuan e khai Pasațha zara asanga tui hang kan hop don zuk nia le ti in anui varvara sanga chu maute an chhum ngal soka zanri an ei kham meu chuan khwa athim zui chu ani tamaya an ria buk chunga chuan an kal le zel dan tur te soi hovin an ti a Pasațha chongpuia chuan luimong lam hi kan shoot thladon nia ni hni kan zon le chuan kan hmu emang ati a eng mosoin an ti zui lai a Pasațha sa le ral ma azam ve ngai lo mishang wal pathum te chu luipui dung chi bai om tak muna sham makpui le thom makpui po in ati boy phak lovin ton mangrama an cheng za ta a atu ka chuan ko le en rualin an tho sanga ka vunga chuan Hrangpuia feiken chuan luilama pan ve vata an chu ei noi te chu a the thla a sanga chuan an lo bom zui nova a chun chelle khut thina Hrangpuia chuan a lo nui ki a atopa zong lian thadeu mai he chun fu ta hlawa indi thei tak hian fei mora la tang wa chung hian hei hi ani mai lom ti in Hrangpuia chu an in ti thei khum vela an hlimpui tlang ta phiana tuk chuan chu sanga nin puar takin an eile a an ei bang te chu jam hne ma thi in an boka an buk chu an chwa san le ta a luimong lam chu an zo thla zela Hrangpuia chuan an chen na phuk nai luidunga chuan lungpui lian deuh pahnih phek zau deuh om ti te angai tua chhuaka chu lungpui chunga chuan a thu fo ti te luiral an dai kaina zona kor thin deng kung lian tak po om ti te chu angai tua kai zela chung te chu ala om chuan a hria the ngei po a in ring ani Lka Zote chu rin aina nuam lem lova an du ang po in an kal sot thei vak lova a chan po lui dai kai sek angai wangani sa chu an phok tlan le china zukchal an ti tlan phei chu ka an chak hle maya ma se an din hmunin a zir miau si lova ui takin an en liam vong ringot maya ni po a chanu le ri to a lungpui chunga chuan thu cholin vai bel an pak khulat hlata Pasațha chongpuia chuan mau buang ram kan lu der to ang kan hmungei tur ani ti in anaute fui phur pa chuan han ti a an kal le ta a koi ni vel an kal le nu chuan Hrangpuia chu ading chat maya ngoi te u helai vel hi chu ka kal to tlata shat na kanei a han ti hluta Pasațha chongpuia chuan helai hi ani to don iti don motia ti in nui zui kura ka vunga chuan ni emole ke chu helai mun hi ka kal thleng chia alo ti fiam thu boka an han nui le ri phota Hrangpuia chu a thian ti ha mel le ning mel po pulawa lim taka an lanui thei chu alom rutak zeta ani po a hlimpha viau rengani chongpuia chuan shanga kan hladwak to lawang tet laia kan hria thi angeta kan thei ngil mo khopania ho u ikal le photang u odam dap hian han ti a an kal zui le ta a koi khatan kal le nu chuan an hma lui kama kor thin deng kung chu azuk muta a khule kan lui kan na bul kor thin deng kung kha aningat mai ti in atlan thazui ngala
azuk thlen ma chuan lungpui a thutna thin te chu a hmuta a hlim kher maya a au ta chul maya a Chhiartu po chu an hlimin an lompui tak zeta an puk lampan chuan an chhota an puk omna thin an thlen chuan anu in puk a hungna te chu alo tlumoi chhevek to puk po chu ramsa in an lua le to ti hriat tak hian alo beltlin tlena sanu te chu a phut dap boka Pasațha chongpuia Lka vunga chuan Hrangpuia tenu fa chu ta hian an dam khoshuak ve chu ani si ti in an khongai thar le nu no hle Hrangpuia chuan kanu kan thleng ta heta hian min en kolin kan lo dam khoshuak ve chu ani si ti in a phun sapa Pasațha chongpuia chuan Hranga in puk hluya nge hian kan riakang atia Hrangpuia chuan uchong irem ti chuan ria nge chu ka du atia puk chung te chu ria nan an ti faya puk pon an thing tuai hungna lo tu sop noi to te chu an thian faya a then te chu anu ne na an kalsan ang khan alo la oma anu chu angai vong mai ani ria na tura an ti fel nu chuan Hrangpuia chuan an tui tlan thin korte tui chu awa choya zanria chu anu ne nan thuka nge chuan an bol zui ta ngala Hrangpuia chuan zanria chu me tur vashit vel kan zonga atia ka vunga chuan kalokal ve do ne alo ti wata ipte puile asilai aban ngala an pani chuan an chuak dun ta Hrangpuia chu alunga leng rukher maya an buk thlang sontlung pong te chu an chen lai angin abel to lova sathi sen le saru vel po mu tur a om talo an kal zela zong rual hi an tong fu nola ka vunga chuan zong zinga alian big deuh mai sen tai hlur mai chu a han kap zui dura she zetin leilama chuan a far thlangal nola zong dang chu silai puak thoma chuan an re ngal duk boka Hrangpuia po chuan a hmu zinga lian ber chu a kap wai ve ngal nola muang changin leya chuan a tlathum ta dup maya zong rual dang chu silai po le ta ka chuan thingler chu a chezui ngal luaya an zuang son ngal no nova silai hlo le amu an thun zo le chuan zong dang po be sei to lem lovin an zong ka thlak chu an chara buk lampan chuan an kir le ta buk an vathlen chuan an zong ka thlak te chu an ro nga zunga an ro zo meu chuan khwa po athim chal to zong la chu an thau dun em mai le ngala zanria me turbak chu an re pa zong sa chu an chhum zui ngala zanria nei kham chuan an choi te del rwal pa in vai bel an zu an kal chaw tlang boka mutmu an tua tlang ta ngala Chhiatlang lal upa lian chunga naw hriang tlang lal mual kil upa lai cha na chu an khwa chhiatlanga chuan an Pasațha ral to na le anaw te pali lai nen an lo zin hlava lian shima chanchin te chu lian chunga chuan anaw chu dot bel zau zavina shila lai cha na chu a thin rim ve kher mai a u lian chunga hne na chuan Phuba kan langei turani in lal po chuan a tan ngam lo chi amo lal do izip takani chu atita phiar maya an u naw chuan Phuba lak dan tur chu an rel ta engkim an rel fel nu chuan lal in lama chuan kai zai chu an rel ta lian chunga chuan anaw lai cha na chu shwain an lal in lam chu an pan ta lal ngur do la chuan thatakin alo dong songa lai cha na chu a u ang maya chong kam thiam le fing zet hi ani enge mosoin ati ti kam liam chu lal ngur do la le amwal kil upa te chuan an ngai thla thap maya zute an zuk tlang ta tlema an lu kai deuh nu chuan an ti po ring sot viau maya lai cha na chuan lalpa ngur do la chumel karin lalpa ikhwa chu anwamin a hmun po areme ma se mi puite hi arpuin atuya opkeu te ano te chu a hruai chuak tran chi a arpui ber chu mu in alak sakle dai angmai hian ka hmu chule arpui le ano te an ral laka veng him tur arpa hlui sen huai tak mu tur la an om silo a han ti lal ngur do la chu a thina sajak maya a tho phuta chu ka khwa chu
arte piang hlim ang maya shwai tu enkol tu lal nei lo angin le pasal tha po nei lo angin mo I mu a kelal ngur dol a hi siang tlang mual kil upa mai mai mu situr kani hleinem ilu ka tan ma hian lal in hi chwa san ngal ro naktu ka khwa hian I mel ka mule ani chuan damin ka chwa hau lawang che ati tamya maya upalian chunga chuan lai chan khatia I chong mai le kan lal hi za na inei hlek na nge lalpa ngai dam ro alu lo haidewani hi ti in anaw lai chan a chu lu hai tak ni om hian lal ina tangin akwa chwa ngala ahim chin an thlen chuan lian chunga chuan e khai kan ruwa man na akal tluang hle mai tikha chuan Phuba lak na rem chang kan nei ta zuknia le atia an nui dun kur kura upalian chunga te in chuan thlenga lai chana chuan unaw pa artal dan chi khat chawa hleinem zan in la hian ikhwa kan chwa sanangai dona ti in remarwat zui ngala reman ruat zo chuan upalian chunga chu zolbuk lam panin akal ngala zolbuk a thlen chuan pasal tha ral to na le anaw te chu lengi run kai lovin zolbuk a chuan an lo hlau maya upalian chunga chuan pasal tha ral to na chu zolbuk pon a ko chhuaka zolbuk atanga hla deuh hleka chuan azana zana khwa an chwa sana tul thu te chu ashila pasal tha ral to na ngai dan chu ani lo hle maya a eng aya chuan nge keiral to na hi an lal hlawa ka tlan chhia tang ni angam ngam chuan min ma chon se atita cheu maya ma se upalian chunga chuan thiam takin ral to na chu a thlem zui wata pasal tha ral to na chu in thla dul le ta a ani chuan kanaute kan ko chhuwa ka nge atia zolbuk lam chu apan le ta a pasal tha ral to na chu zolbuk a lut to lem lovin bo bela tang chuan anaute chu ko chhuwa ka pasal tha chal ruma chuan azui chhuak ve boka pasal tha chal ruma chuan ral ton engthil nge ni ta thut ni kanin kom hlim chawa azana zana inin ko chwa le tak ni atia ral ton na chuan in lal le kan upa lai chana an thua in mulawani omasin azana zana kan chwa mai angai don ani atia pasal tha chal ruma chuan ani tak mo azia lo hle mai a zan tuta te chuan chu angai hleinem zan in te chu kan riak tlang ang chu khoinge kan lal chu ke man ka han mu ange atia ma se upalian chunga chuan e khai pasal tha chal room kan lal kha athin rim e mai boina lian zok achhuak palange ho zok mai ro se alo ti tlata pasal tha chal room a chuan kan upa in ti tlatte chuan ni ang miang atia pasal tha ral to na te nen chuan an in mang tha a pasal tha ral to na le anaw te chu upalian chunga te in lampan chuan an kal ta ngala inan vathlen chuan lai chana chuan a pasal tha te chu thinrim lo turin le thataka khwa chwa san mai chu tha ati thu thiam takin a shila ti chuan a zan la chuan khwa chu an chwa san zui ta ngala bung somni pangana atop le ta e kan thon thumin ngalo ngai thlak saktu te zong in zawai chunga kan lom em a khongai takin like share le comment te min lo pek sak le don nia